tunma driver te thil ton ziak tu RT ralte wangkeu chiar tu HJ ralte buk pui khua a piang le seilian kania kan khua hi kan harsa in kan re thei ve thin em a kan chung ko members hi pathian zara kan thahnem ve box si nen chungkwa kan eizon na le kan kho sak phunga kan lo zia ve tak be sei chungin zoram boi hnu deuh khan kolosip lama kan chung ko in kan pem thla ve ta roi a van nei thlak takin in le lote kan nei ve hnu chuan kum no pangte ni chungin handimena tangin motor ka zui ve a ka motor zui chu teng lorry khonwar tui le petrol ilo phur hi ania kalano pan em awangin shom ti chang ero ka nei ve na sa thin hle a khonwar tui phur hian mizoram khosang sang hi kan kal hnemin kan lu chua hnem ve hle maya chung hun lai chuan kan ram kongte hi ala re in alango em maya longran thin kan ni awangin zan tlan te hi kan nei ngun sia thil mak le thil pa ngai zan lo han ton hriat chang po kan nei ve fo mai tum khat chu mizoram khotlang lama lot kan da tur hi tlai lamda ruk vela tangin kolasip chua sanin kan tumram lam chu ka driver zui nen chuan kan chua san ta a kong ala zimin ala thatlo awangin lot phur nen kan tlan chak lo hle maya ropui chip khua kan thlenin zan alo rei ta deuh bok nen kan motora chuan kan riak ta a kan motor hi hluilam ani to awangin motor dang nena khai khin chuan a chak lo hle maya kong laka han sia thut changla kan nei ngun hle atu khua war chuan ropui chipa chuan chote ei ngalin jinglam dariat vela ropui chip chu kan chua sana atir chuan kan tluang hle maya ma se tut dap chua kan ti mai kan thlen hian kan motor chu diklo tanin kan kal sot lo ta hle maya kan tlan chak theilo awangin ma mit kan thlen ma in khuala chuan min thim nan don chu ani der to mai si muang changa kan tlan lai chuan thok le khata kan motor chu a ri deuh thuaya a thi tangal mak mai kan han chuka kan han envel po chuan angai na kan hreloin a eng lai hi nge chiala kan hre der box si lo kan omna lai la chu khoin kar kong ani awangin zan alo rei chho tan to nen motor ron tlan hmu tur om to box si lo zan nuam tak zong awan ni lo chiang em eng tha kan nei box si lo han ti dan vak kan hriat si lo awangin driver nen chuan kongpuya thu in atuk lama kan hmalak dan tur le kanom dan tur trulte relpa chuan kan ti dun tamai maya chutia kan ti dun mai lai chuan kan hmalam kongpui lang thei chin atang mihring ni mai hian kan hria putar pakhat hi muang changin kan lampan hian aron kal bewa mak kan ti in tunang hun zan re le khohar khokar kong fian real box sia putar le ngal ron kal chu mak kan ti in engma po soilo chuan kan lo thlir dun renga ani po chu ngoi rengin kan lampan chuan ron kal ve zela kan bul aron thlen chuan driver chuan lo bia in kapu khongai kaldona atlai to sia ron chol ta che hei khomwar tui stop te kan neya thingpuite kan lum don ania ati maya chu putar po chu engwak soilem lo chuan kan bula chuan ngoi rengin aron thua atong tlemin kan biak po in a rul tok bakin min chang lem lo ti chuan stop te chu chialin thingpuite ka chuanga driver chuan kapu tunang huna te khonge kalitum reng hei atlai to sia khoi om nge ini a ati chuan chu putar chuan phaileng khuwa kania tuna tak hi chuan heng lai ram vela hian ka khosa ani deuh bermai ati maya mak kan ti in heng lai rama han chen na tur engma omin kan hrebok si lo nen kan ngai a that lo em awang chuan zona dang po zo to lo chuan thingpuite chu kan ina ma se chu putar om dan vel chuan ngai hi ati thalo hle maya angoi renga achangin kan chak lam tlang hi athlir le vung thina chutia tuma in belo le ngoi renga kan omlai kan thutle le lai chuan kan chak tlang lama tang hian mihring phun ri deuh mur thom hi a run rita thut maya chu vele chu putar chu tho ngalin ka kalsan mayang cheu
helai hmuna hian rei tak om suang cheu helai hmun hi a hrisel lo ania a thei phei chuan zanin pawh hian riak duh su u chhuasan daih ro u ti in akal le tamaya driver nen chuan mak kan ti in thilom zia kan hre thiam lo hle maya chutia kal chu kan en reng lai chuan kongkoi china chuan ding le in a chak lam hoi thawin tu emo hi a ko ni hian kan hria ma se tu ma midang hmu tur ero an om lo chutia kan en reng lai chuan kan chak lam tlang a hma a thawm ron chhuana lai atang khan mihring nui ri le tap ri hi a ron ri thut mai ni chu kan phu chiang dun hle mai putar ding reng po kha alo om to lo a thok thei ani ngot lo chuan khoya ma han kalbo na tur man hi a om lo shrim shrim thiladik don lo tlat ti in driver chuan hote motor chhunga hian lut phot mai te ang he tiang thili chu tun ma kha chuan eng emo hriat kalo nei ve fawa ma se zan inami ang hi chu adang lam khop mai mutum phot ila zing lama motor ma sabera khwa lu dan kan zong don ania ti in kan han motor chu kan motor noya chuan zote hur trap nge naw sen trap po hriat san theilo khopa in ang hian aron trap tangoi ngoi maya ka hlau hle mai driver po chu in ti pachang hle ma se a om dan atang chuan a hlau ve hle ani ti a hriat thei trap thom chu ngoi ringin kan ngai thla a re ve le maya minute som thum vel liam ta thom om don ta lo emo kan ti nu chuan kan khomwar tui phur chu khoi tu om ang hian a tengki te chu a chin in her hong ri le mihring zoi te te phun ri hero a vai lak vek tur ti thom te chu kan mutna tang chuan kan hrele a ma se he thila hi chuan huai lam thom dang lam nia kan hriat lo awang le mihring khonwar tui vel ruk tum ni nge ya kan hriat awangin driver nen chuan in tiam rualin ke in chempui ka huma ani in thir tiang te a keng boka voile khata a rualin kan zuang thladuna tu te nge in ni ti pa in motor nung lam le sirvel te chu kan kalkwal ngal thuak thuaka ma se engma ero kan mulo mak kan ti in kan hril a hei hle maya motor atanga kan zuan thlak tir mai po khan an tong ri kha hriat tur ala om reng kha ni sia tu na la engma kan zu mutabok si lo chu kan hlau na chu a zual dun via win ka hria kan ngoi de wang wang nu chuan kan motor hnuai atang chuan zo te nge sangar ni po hriat lo dum lian em mai hi ron tlan chuak thutin min ti phu chiang kher mai driver phei chu a zuang kang de uzok ni ber khan ka hria eng em ani to lawang chu tia motora lu tura kan let le lai chuan kan chak lama tang hian lung thil hian a ron vom nge a ron the po hriat lo hian motor chung le bangvel te chu ar deuh ar maya ma se kan thil dang tonin azir em awang po anima na lung thil in vom ti mai chu ngaya kan nei aniang chu engte waka ero kan ngai du lem lo ma se he lung thil ron tlak na zon thing kunga thla ni om tak thureng kan mu ero chuan min ti dang lam hle thung chu thla chu adum vek in thuam ni in thingkung sang vak lo zara hian thuin a su deuh lo ni hian a hriat en reng chia po kan ngai lo motor chhunga chuan kan luta a tu ve mai po chu tong trai ro in ti hi kan ngai lo dun hle ni hian ka hria a ri in tong trai lo ma ila hemi zan hian ril ru tong trai nai ro kan nei tam mal hle in ka hria thom te a zia om deuh nu chuan kan han mu le a kan mut atanga darkar khat aliamang tia chuan kan motor chung chu aron rile throi maya kan phu chiang dun hle mai mihring ron zuang thla ni hian ka hria a thom ria chuan ma se driver chuan chhuwa angai to lo engma kan mudon chuang lo zanin chu kanin ti pa lui ve deuh angai don ani hi hei khuwa war trap to boka call en huna abo vek mayang atia wang chuan han fia le po chu kan tum ta chuang bik lawa ma se kan motor tlan hol tu le khomwar tui pipe in herri ero hriat tur hi a khat to khian a om renga wangin thin thi le ril ru thlamuang tak chuan kan om lo dun hle mai khowar ma hian kan motor hi kalsanila ti in ke in kholam pan mai te kan ril ru ka ma se kan motora hian soyangin khomwar tui le petrol kan phur awangin
han kalsan mai arem bok silo muchunga thil eng emo kan soya kan ti lai chuan khowar po aron hnain thawm po engma hriat tur a awm le to lo theme ang mai hian a re le tak tlok awangin khua ti har zawk hial thein ka hria tichuan khua te ron vara hlauhna ten min kian san deuh tak awangin driver chuan motor hi kalsan chi ani silowa tu emaw zawk khua kan lu angaia ati awangin motor chu kan chang duna driver chuan nang naupang zawk ini boka khua avalut zawk ro kan chanchin te iwa soyanga mase tlai thimma in ron let le ram itum don ania atia kalna tur motor kan chan hnu rei vak lawa chuan motor po chu vanai thlak takin kan hmu a ti chuan ka kalsan ta a ka kalsan tak driver chu ka ngai tu hle maya ani hi pafel tak ani a nawanga min entlat awang hian tuna kan thil ton chung changa po hian din mun hrom le khir zawk anga lang chu ama kawa ngat mi mai ani hetia khochhung ka kal lai hian driver hian thil eng emo ton alo nei nual maya ama chau ani awang chuan a hrom dan le hlawm dan po a chhawng bik viau in a rin om ma se hemi tuma driver thil ton ero nakina rem changa kan la chiar le don ania ole khati zong khatun tumatan chuan ni le ri phot mai sela story ziak tu hian alaron zia bel le alaron zia zom tura bei sein ngai la story sang dang nen karon let le thoyang